Part masalama khan mi pariat te chau thlan chua anni kan ti to kha tuna chuan match thar khelle alo hun don ta a masabera Lucian fule longness te insual an tan hnala longness chuan etekin Lucian fu ero thei tok chuin alo in veng ve thung talen thatak nei ani awangin longness point alo tok thei bi khau lo ziang fu chuan an etek ve tana longness chu a khoi fu teu thei hle mi te point chu an muin an thlinga za chuai thei hial ani atopa ziang fu chuan longness power nar berle kabu chu sil mangin ati khup saka ne na changle ta mi puite chu an aw ngal dur tura adot lia chu jing yon le ziu khin u te in ma chon hun a ron thleng ve le a khin u chuan a frozen arrow mangin aron ka pa yon po angun nam mangin a in veng ve ngal ma se vur khonin angun nam chu atuam sak mak mai le vur khonin angun nam atuam ta ka chuan a rit hle don ani ti Yuziun feng te point an lo hei hau lo ngun nam zo thamang lo chung point frozen arrow lakata ala in veng thei ram rama khin u chuan frozen power mang le in angun nam chau ani to lo ama chopin vur khonin atuam tamuk mai che thei lowa a om khong reng lai chuan frozen arrow mangin an kap lea master yang yan chuan apoi thui don nia hria in chan lo tum man ma se master gu chuan alo phal hau lo city lord le yan ji gu aten chan an lo tum point akap leng nol mai van ne siamin angun na ma tak alo kap fuwa chuan frozen te ti ke in win move len a phezuaya avaman hal nol mai ti chuan chakzo ka puan anita ani city lord le yan ji gu te chu ava puai pui ngal thuaya adot le in sual tur chu su khi raw le a thian pa lin i chuan ten ni mau mai lin i chuan thian ni ma se dim hau lo turin su khi raw ne na an hril te a chumi hu chuan in sualan tan hal tha tho ma sa jok tu chu lin i chuan ni in thei top chuin awa be na la a khoi fu te thei foi le su khi raw chuan butterfly power mang chuakin sang taka an choi chawa in sual na tual chara a thak zet zong che chang tu reng a om to lo ti chuan su khi raw chu chak zo ka puan ania yuzun feng te in sual hun a ron her chuak ve le a ziun feng chuan a mel that sia soin a lo fak der luam mai ma se sui khian u chuan a lo ngai thlatui vak lem lo beizui ngalin a khik leng to ngala ziun feng chuan assault spirit an mang chuak le a chu tiang power mai chu alo hne na samai si atopa sui khian u chuan hne na changle tlat mai le su khi raw chuan a thian pa i chuan bula thut tirin sui khian u hne na match le peka in sual turin a chau mak mai semi final khel tur te chu jing yon sui khian u li jiang fu le su khi raw te an nia random manga in tum tur zon le li in semi final first match atan sui khian u le su khi raw te in ha chon hun ani le ta ani yon chuan su khi raw ne na sui khian u power chu blue 9 wave ani thu le a chak zia rilin film khur turin a cha host chuan in sual na tual zol chunga semi final chin khel na tur stage thar an siam le a chuta chuan in sual tan ani ngal su khi raw chuan butterfly power mangin aron eteka sui khian u point chu tiang lek chu in ven alo har sat lo su khi chuan ngun nam nen aron pan hnai le a chu ti lai chuan ziun feng te pahni point su khi chu asol power sang jok ni ma se hne na achang nge yang ti soinga mani lo thu an lo soi dun ve mek bok su khi raw illusion soul power le sui khian u 9 blue wave power chu in sual na tual zola chuan anin he tok hlea reife anin sual hnuin sui khian u water dragon power chuan atuk zal ta der mai ne na changin grandmaster te point sui khian u chu alano pang ang huwa a power sanjia soin chu an chotui ber ani to pieng he
semi-final tho ni nan chu jing yon le ziang fu te in sual hun aron her chuak ve le a in sual tan ma dei to khan master bu chuan ziang fu le longnes te bula ring chunga chu jing yon that ngei turin alo hril lok diam to a chutiang an ti ani chuan martial house lama po du sak bik an ni don ani ziang fu le yon te chu ngun nam manga in sualin anin he tok hle mi puite lama po thom athadur dur to hle bok power chak tak manga anin nor lai chuan ziang fu chuan apuma atlo thut mai le aka ta thi sen chuak chuai khopin chuata a in dom kun ta reng mai chuti lai chuan angun nam chu alo la char khal zui a thian te po an mang ang tak zet to angun nam chu lak sak an tum thina ma se a thei to osong silo chuti lai chuan master yang yan chuan ziang fu power chak zia soin zialan martial house lamin ziang fu chu an haulok ve ngal in sual na do san an va en le nak chuan ziang fu ngun nam pahni chu jing yon point alo char ve a alo ding chuak ve le reng to bok anin sual le chi a ziang fu ngun nam ken lai chu a pei thak sak mia mai le chu tiang ti theina power chu ziang fu ngun nam a khan alo oma alo thiam ve reng bok hi lo ni in ring deng tot khopana in an thika amangun nam ngei mai a char ve le ta mi puite po in yona be seina thar ne in boruak a so sang le to hle yon chuan a chakna zong zong an som khoma wind thunder techniques powerful tak mangin a be zui ngal apuak thom thang vel te chuan khopui a ngor hing hial ta ve ang master yang yan meu point soitur avai to hle longness ron che chuakin needles a ron thlowa yon mita tak ava fu chat mai le ziang fu chuan thil dik lo om ti ria tha tum viau ma se engma ti theilowa a om lai chan sa lo lak chu alang sar don sia alo du bik hau lo chu tianga a in rin lo kar chuan yon chuan mu fia hlei theiloin an be ris deu thwai maya in ring bik hek lo ziang fu chu ring pon lam tual chara azuk la thata top mai ti chuan chu jing yon chu chak zo ka puan anita ani adin huna thalo ti ria in yan ji kwa chuan aron boi pui ngala city lord howin in laman panta ani zan alo thenga mission chuan master yang yan hena chu jing yon chu in sual lai khan aru ka beitu an om nia a hriat thu alo hrila master yang yan point a power a chak ema wanga thik tu an om ani nge yalo ring ve bok mission chuan en tu tam tak an oma elder tepo omin heavenly spirit theng power nei an ni thu le hriat theilo tura be thei tu tur chu elder zinga mi an ni alo ring tlat mai master yang chuan choosing yon en kol na tur bol hlo miss yen hne na chuan an pea chuti lai vek chuan ziang fu le longness tepo ti dunin ziang fu chuan engwanga khati nge ani an zota achak don lo ti a hriat wanga lo tran pui ani thu alo hril ve bok yon chuan a in en kol na tur dam doi khinjin dan city lord an zon tira chuti lai chuan mission ron thlengin a hliam en kol na tur dam doi chu alo ken sak hlau mai mission chuan eng thil chi ange thleng zot ma se ama chawa achin fel thei tur thu in alo chang thung arena nei na huna chuan yon aron thlen tak mai lo awangin sui khianu championa puan ani tur thu host chuan alo puang dum mai a thian te ho po an lo mang ang man to hle host chuan time an countdown na hun tiam zo ma in yon chu aron thleng ve hlol mai le ziun feng chu alomin final en mol mai chu achak to ani sui khianu chuan host le na chu jing yon hliam nei thu te soin final ni son turin an ngen khumoi vea ma se host chuan athu ani lo thuin alo chang bul mak mai si in sual na do sana chuan anin ma chon le ren rona an power chak ber manga anin sual meu chu shock wave apek chua po rap thak tak ani
reife anin sual nuwa yon chu din hun chezo ka atang tatlat mai master gu po aril ru tak chuan atang to he 9 blue wave power chu yon te ho ang mai ne chi ani lo thu alo soi chen to a miss yen ero chu jing yon lama tangin in sual ala top lo thu in alo chang ve zeu bok mi pui te po in sui khianu power chu anrin ai de ya chaka wangin mak an lo ti hle sui khianu chuan 9 blue wave dragon tiger techniques mangin aron bo zui le ngala yon po lo in veng pa in 9 blue wave techniques chu an mang ve a sui khianu power chak tak sil chu kal tlangin atopa sui khianu chu chuata a thing thita rop mai chu in sual na zet chu mi pui te po in ro pui an ti in uluk takin an thira aw chua na chang po an hre chang to lo are hian are thup to ani sui khianu chuan 9 blue wave techniques engtin nge alo hriat ve chu mak alo ti hlea yon chuan a 9 blue wave techniques kha ama hne na tanga ali ani thu alo hril ve ngal master ian chuan a opponent skills zir chiang in counter attack dan alo thiam ani lo chuan art spirit realm power aya sang ani nge yang alo ti hiala master gu ero thinrim takin ain seru na sa hle stage satanga achuk tur master gu chuan coding in thil engemo man phal lo chin mangrua apu tlat mai city lord chuan master gu chu attack ngal mai an tuma ma se buaina lian zo ka an tal lu lo nan yan ji gua chuan alo beng dai ve mek bok yon chuan zoldo le ril ru khauti hiat tak chungin tuna athil man dik lo check ani don chuan tun ma winner zong te po check thale vek turin alo hial tlat mai kalmai an tum le a master gu chuan a power mang chuakin chain mangin a phuar hlom tamak mai le yon chuan yun meng martial house elder ani wanga rem chang chu le a chau theina na voi tam tak a in sual tir bik zia te a soi chuak ve ta master gu chuan mi pui ma a fair taka in sual an ni thu changin liuziang dol siam apai mek chu awa mu fu ta hlau mai yon chuan dol satlia ani thu soi sate ma se man phal lo power chak taka alo pu tlat boxi master gu chuan tha mai tumin a power an mang chuak le a ma se master ian po alo ngoi reng to bik lo thil dik lo a omani chuan selection committee a phar tur ani thu le ama chowa thutluk na siam lo turin alo dang ve ta master gu che dan mak taka wang chuan mi pui te point choosing yon dik zo ka an ngai tan le to a adol chula chuakin an te sa frozen power chak tak heavenly spirit level lai alo pai reng hilo ni in mi pui te po in rin zok tur helowin an ril ru a in thak mai master gu chuan fin fiana chiang to poka thi tura chung thu relin a etik zui ngala ma se chu chuan yon a chua tir ta zok tlat mai le a chuak satlia mai ani lova a cultivation level aronin up zok hilo ni in angun nam la chuakin wind thunder techniques an manga master gu chu a etek zui ve ngal elder na chu a power alo chak na samai si yon chu chen mangin an phuar le te a tha ngei tumin a power a mang chuak le ngala master yan miss yen le ziun feng te chuan rang takin yon an ron tan pui ve ngal bok chuti lai chuan engma apoi reng lo we ti o hria in a han ena reincarnation stone kha lo ni reng stone chu ron eng chuakin power a lut zur sura chung power te chu master gu power kha alo ni reng chu jing yon chu ron tho chuakin master gu power chu a hip sak ta zur sur mai le a power chu tianga a chuak ta mai chu master gu po atal buai tan der to yan ji gua le city lord te mai ba ka yang yan te po in chu tiang ati thei mai chu mak an lo ti hle vapan hnai zelin huna a power te chu a hip lu sak mia mai si master gu tan po lo do mai lo chu ti thei tu ro ta lo